exam hall at chuan nula pakhat video it chuan an question chu a hriat pol nuala wangin a bial pa mania chu zona zotin mania chuan engma a hril du lova a bial nu chu zir thave mai ta che tia havin mania hi lekha zir taima em ania malam hun eng tak nein lekha po athiam thei viau maya officer ro pui tak alani nge arin ombok mania chuan zona chu chang zovin a submit ngal vata tlangval nung chang thatak ni in an zirtir tu te pon mania chu mi hlo tling tak alani nge an be sei ve bok video itsu abial pa mania chunga chuan lung oilo ve hle in kumli zet anin zui ve to a anin ngai zona a rei to ema wang chuan in voi khum ngam to in video itsu alung ni lo viau maya mania chuan zir that ve mai tura lom tia hrilin video itsu an ina leng turin an soma anu chu mel hriat tirin video itsu an avoi khatnan mania nu chu a mu ve ta ani mania nu chuan video itsu thataka lo bia in mania unau pa barga fachuran ho in tlangval sual tak ania geng vela tel thinin mi rokle suam chu a hna ber ania a tul chuan mi nun na po la hre lovin mania nen chuan an mi zia a hrang ve hle barga fachu anu chuan lo havin thataka nun mang tur chuan an hrila barga fachuan baskara poisoin anau pakhat chuan aron umzuya baskara nau pakhat chuan ron bein anin sual shepa barga fachuan hne mai big lovin mania chuan alo thlir ve renga a unau pa chu an that mai ang ti hlawin azu thel ngal vata barga fasual pui pa aman be lai chuan barga fachuan achemte pai phorin ama beidu pa chu avit hlumta ani mania chuan an result chu entumin an college lam chu an pana result thatak anei abe seilai chuan police lamin ron zongin an unawa tualan tha awang chuan an ron mana mania chuan an in sual a thel ringa thu soin in soifia tum veu ma se inspector chuan angai thladu lova mania chu a thian te mulaya soisa hrepin an unau chuan thiam lo chantir an nia punea an central jail lama chuan kumenge mozat lungin tang turin an manta ani central jail a chuan mirova tak lung in tang omin mi thakom tumpo ni sela tuma reng fel an om lova mania chuan cho po ei hlei thei lovin abula thu munir chuan cho ei tur chuan an hrila achunga thil thleng chu pom thiam tura hrilin mania chuan cho ai du lowa wangin munira chuan an ei saka barga fa chu atha tak polten ron bei thutin munira chuan mania chu alo koi kun mana barga fa chu jail chunga an ron vitlum vele ta ani munira chuan mania chu jail chunga dam kha chua dan an hrila mikam tam chu an tha mai thin thu hrilin in suala in tha le cho ei that chu apoimo thu an hrila warden in iunau pa thatu hi azo chepon engma soi chuak du suang che I tong thei chuan midangin an la that ve thawang che ti in an hrila mania pon jail tang ani miawa wang chuan in siam rem ve atum bok warden chuan mania chu zona zotin a unau pa thatu chu tunge ani an zota mania chuan chang boi du lovin a soi chuat chuan a thi pha don ti a hria a warden hena chuan engma soi chuak ngam lovin a unau pa thatu laka phubalak ero atum ru ve hle mania le munira chu in kom le in munira chuan nang po hi boti an tha che atum dona karli chung chu solitary a om dona wangin thakhat chung in bo saina inei dona ni chu ti in an hrila geng lau om tak poi an soya wang chuan jail tang to ma sela jail chunga po an him chuang lo ani ber mai mania chu video chuan ron kanin thale hiam pasal kanei dona sin ti in aron hrila mania chu thinrim ve hle in midang min nei san dona mo ti in aril ru ana viau maya lungin tang ania wang chuan ti thei pakhat ma nei lovin adin mun a phet laklo to a sual sete chuan sual lian jok ti tir du na thin lung putirin mania ngai dan akal sul tranta ani
mania le munira chuan zel tang ve tho an zinga sekber virat chu mu in mania chuan mani in ven dan chu zir ve mai angai ti a hria a virat sa second hne na chuan engemaw thiam thil zir chu ve ngei tumin virat chu an bia a mania chuan ama tha tum tu an om reng thu hrilin virat hne na chuan a har satna zong chu a hril fai veka virat po chuan mania chu lo hre thiamin mani in ven dan chu lo zir tir tum ve bok virat chuan mania chu engkim zir tirin in sual thiam tur chuan chak apoi mo thu an hrila taksa chak tak anei theihna mania chuan exar la tlukin virat chuan in sual dan chi hrang chu an zir tira mania pon ma son chak ve hle in asa po a tha chak viau maya karli zet in sual dan a zir nu chuan thiam ve to hle in a unau pa thatu nen chuan fair takin anin machona mania nen chuan in sual hrapin mania chuan atira a hne lok lova a in sual zir dan lo hlir king puipa chuan aron hmana wang chuan anin sual hrep nu chuan mania chuan a king puipa chu fian hmangin a vitlum ve ta ani kum sangkha zakua somsari pariat ni in Bombay ya guest house pakhata chuan police ho chu an kalngal zunga nu pakhat chuan misual pahni in kapasal min tha saknuwa min pawngsual nget mai tia reportin heng hun lai hian genglo om tak an tam viau maya officer bakwan chuan thil thlen dan zotin chunu chuan kapasal nen hian in nei hlim hlol kan nia honeymoon mang turin Bombay ya hian kan ron zina chun lamah movie kan en kan ho chu ka in bual nga la misual pahni kan room a ron lutin kapasal chu an vo beta bedroom atanga ka chuak chu min stratu tumin kapasal chuan min lo chan atuma ni masala misual te chuan ka phlum ngalin kapasal thi nu chuan anin phel ngal soka ti chuan min pawngsual ron ta ani ti in an thrilla police officer chuan chutianga ngam pataka che te chu mastin gang member an ni nge arin thu chu an thrilla mastin gang te chu an tambaka mi tha an hrelo ema wang chuan police lampon an ti buai ngam vak lova ruang chu hlomin hotel an su san lai chuan reporter pakhat sadik chuan thil thleng chu ron ngai venin officer ne na chuan thil thlen dan an zota officer chuan Bombay ya geng lo om bernaut te chen ani in ka hria police lamtan po ti theih vak a om lo ti in sadik chu alo hrila sadik ngai dan chu ni lo ve hle in dikna chu phumbo mai atum big lova in pawngsual ron na rap thak tak chu chanchin bumbanga pho chu atum ve bok Bombay khopuya una poisak nei lo zubera le dilawara ron langin geng lau om tak an unaw hian an dina an sual ema wangin an mani hreho chuan an sakei lau veka Bombay khopuya chuan an vokpui lal len ani bermai Inspector sinde po chuan zubera te unaw chu lau ve hle in melmak ai chuan ti in thiana asiama Bombay ya geng lau om berte chuan police thian tra an neya wangin jail an tang theilova an hun lai chuan misual thil ti thei tak an ni bok zubera te unaw chuan lau pakhat ma nei lovin mi suam tual tha le mi ruk bo chu an ching ema vuak sim rual an ni to lawa wang chuan an du zonga piang chu an nei ngal topa chutia lal ang maya an khosak lai chuan reporter sadik article zia chu lo mu ve in an nau te chet na ni thei hian an hria a an mel ang tak thalak sadikan atar chuat te lawang chuan zuber chuan police lamin an ron chui don ti a hria a police ama lam tang lo ho nen anin be nge angai don ni in alang bok Zuber telam trang velo officer chuan sadik article chu lo mu ve in poi khoi tu te chu man ve nge atuma eng anga harsa le lo om po ni sela misual te chuan an phu tok hremna an mu nge theinan theitop chu atum ve bok Officer bakwan chuan yakub le batla chu chui zui ve zelin bakwan chuan man nge atuma hunrem chang hak ve rengin yakub chu mani chawin a omti a hria a officer bakwan chuan thataka vakomin yakub chu mi atha nuwa meichia apong suala wang chuan aman tur thu hrilin harsa lutuk lovin yakub chu an mana yakub an man nu chuan inspector bakwan chu batla chuan ron kholin minute som thum chu
chungin Yakub kha chua zalen nga lang che tiaron vovin inspector chuan alau du big lova batla po chu laman ve nge atum bok batla chuan inspector chu ron vo zuin tuna tanga minute somthuma hian ifa pa tiffin boxa bom kan kam chu apuakang kan poisoi lau omzia I lo hreto don ye ti in aron rila inspector chu lau thong hle in afa pa te school omna chu apan ngal vata bakuan chuan school chu thlengin afa pa te class omna lam chu apan ngal vuta afa pa chuan atifin chu lo porin a hon ma chuan apa chuan aron nang chingmana tiffin box chu pona the chuakin apuak ngala inspector bakuan chuan afa pa nun na chu achan him theita ani Inspector bakuan chuan batla ron khol na kha chui chiangin a chen na hmun a hre chuak theia batla chu vamanin a soi sa hrepa police station a hruain an pawngsual nu chuan ama stratu tute chu ron fi in inspector chuan a soi sak tir hrepa inspector bakuan hian misual hlau pakhat ma anei lo ani ber mai Central Jail ama chuan mania le munir te chuan rel kong bula rim takin na an thoka ga tho chuan lo veng ve rengin mania te thian dun hian tlan chu an tuma rel ron tlan chu lo mit mei ru rengin hun rem chang an nei rual chuan rel kong chu an kan ngal vata rela chuan lon kain mania le munira chu an tlan chuak theita ani mania te thian dun chuan khopui lian tak Bombay chu thlengin mipui an tam ema wang chuan an himnan a thaber don ti an hria a tunlai ang hian media ala chaklo ema wangin jail tang tlan chuk man zung zung chu ala har ve khop mai mania chu lamna hmuna kalin nula pakhat chalo zet lai chu tlangval rui pakhat hian alo chhai buaya mania chuan lo chan ngal vatin chupa chu soisak antuma Bombay geng zinga an ho tu pa Zubera chu ron thlengin mania hena chuan lom thu an ron hrila Zubera chuan lai chu a hmangai thu hrilin lom thu soinan poisa pek antuma mania chuan poisa chu ladu lovin Zuber chu misual takani ti ashia a Zuber chuan naktuk lama ron leng ta che tia somin mania po chuan alo rem tia Bombay ya geng lau omber ho chu mel hriat atum tranta ani mania chuan Zuber te unaut chu va mu in atong du ema wang chuan dilawara chuan angai thei vak lova an zinga telve tur chuan Zuber chuan somin mania chuan alo du big lova Zuber chuan bengin kan chena hmun hi chu asan la ron kir to ngai suang che ti in an hrila mania chuan karon kir le emang khopui chu khopui ani reng dona ni masela khopui ro rel tu sakei bak nei ero adang ani to ang ti in achanga Zuber te unaw geng aya hlau om geng chu mania hian din atum ve ta ani mania chuan geng hlau om tak din tur chuan a jail tampui vira kha apoi mo don ti hria in vira chu jail atangin a chuak to a mania chuan va mu in a thil tum le genga din chan tur chu an hrila vira po chuan kholai vela sum tlem te tho chuai chuan ti in mania somna chu alo poma munira chuan misual tak pakhat Visnu chu an zinga ron hruain mania chuan silai ka thiam tak ani ti a hretheya member tlem te nein geng mania chuan adina an hma sabera tan beng rokin an hlotling viau maya Bombay khopuya chuan mi hriat hlole hlauron ni chu mania hian atum ru ve hle mania chuan sual rong bol chun zom zelin mipui hena poisa a khon thina poisa an pek du lo chuan thatngal zelin tlangval fel tak ni thin mania kha adang lam zauta ani Nikhatsu gangster ve tho baskar chu mu in mania chuan Subera tenen anin po vekti ashia a baskar chu a unaw pa thatu ber ani ti hre chuakin baskar laka chuan a thin rim ema anun ti chevek tu ani chu hria in baskar chu mania chuan aka phlung ngala a unaw pa phuba chula in Subera te po in mania che dan chu an lo hran ve to bok mania le athian te chu leng chuakin mania chuan abial nu hlui vidia I chu atum lo dovin a mu chuak le a mania chuan vidia I chanchin chu zir chiangin a pasal a then thu a hravele zela vidia I chuan zela tanga alo chu hun a ngak ti hre chuakin an pahnih chuan anin hmuwa mania chuan vidia I chu lo la hmangai ve in nu thloi lo ni to ma sela kop chun zom le chu atum ta ani
mania chuan aphubalak na chu chunzom zelin ama mantu inspector kha avamuwa mania chuan minla hre emtia zotin inspector chu asoi sahrepa halhum tumin inspector chuan thingthi in ngai dam andila athla chu anlo lak saka wang chuan chanchin bulama inspector thalak chu an pho chuak chuai bok mania le athian te chu hotel pakhata cholin Bombay khopuya chuan an lalsot view maya chutia nuam ti taka an omlai chuan dilawara le ageng teron langin mania te thutna chuan thut antuma mania chuan dilawara hena chuan Zubera Khan kut min thlaka uidoi zok ang main ka kalsan chawani kha tuna chuan heste ta hian sakai baknei ro rel tu thar a om to ania tia hrilin dilawara chu akalsana misual theu po anin ngei lo ve khop mai mania le divya itsu in mu in divya itsuan jela trangin itlan chuaka thil sual tak itiboka ngatinge isual tak ti in anzota mania chuan chang theilovin divya itsuan inun isima in siam thani lo chuan ka kalsanang chetia hrilin mania thinrim chuan idu pot chuan kalnal nalro nu thloi dul rang nu kamamo lutuk bik hleinem chetia hrilin mania chu athinrim ve khop mai kum sang kha zakwa somriat a in her chuan Zubera te unaw po an sual ngain an la sual renga mi tha an nei le ta ka wang chuan inspector raja chuan an case chu a chui chianga mi chuan muvek ma se Zubera te unaw an lo ema wang chuan thu hretu wa tuma an tang du lova raja po chuan malak dan vak hrelovin mi suak sual ho chu ti ngai na vak a hrebik lo ani bermai mania le ageng te chuan Zubera le ageng te chu an mani aya an la lara wang chuan noi chimi vek chu an tuma Bombay khopuya chuan geng lo om berni tum ngar an nia wang chuan an mani aya ui huai zok an om an phal lo ani bermai mania le anaw te chuan Zubera chu zuin petrol pama Zubera chu adinga mania le anaw te chuan bein Zubera chu zangai na tel hau lovin an soisa a mania chuan thatin Zubera an tha zo nu chuan party chunzom ngalin police mai baka gengdang ho nen po tuna chuan anin do to don ani dilawara chuan a unaw pa ruang chu mu in mania tha nge ani ti a hria a unaw pa phuba chu lak ve nge tumin geng pani in kara in dona athleng don ta ani dilawara chuan mania naw silai ka thiam zet Vishnu chu manin mania omna chin chu an zota Vishnu chu lorin om hle in engma a soi chuak du lova dilawara chuan jamala chu mule in mania omna chu an zota jamala chu a muslim ho temple mania kalna thin chu hrilin dilawara chuan mania chu tha ve nge atum bok dilawara chuan munira chu mumasa in asoi sahrepa mania omna chu zotin asoi du lo chuan tha mai atum thu an hrila mania chuan dilawara munira amanti hre chuakin tranpui turin akal ngal vata a thiampa chu vachan chuakin an him thei rama dilawara chu an tan ala nokdona wangin tha ve mai an tum ta ani dilawara chuan inspector hlau nei lo bakwan chu mu in mania chu tha nge adu thu chu an hrila bakwan chu tho pui adu thu hrilin bakwan chuan asomna chu alo hnara misual tho pui chu alo du big reng lo commissioner chuan bakwan chu kovin misuak sual mania chu that mai turin thu an peya an man theilowa wang chuan an hmu ruala ka phlum ngal tura hrilin mania chuan melma anga ta khop mai inspector chuan mania chu chuizui ngal charcharin jamala kha a hmuwa mania omna chu zotin jamal chuan ka hrelo ma se vidya I khana hria ang mania hmuin du chuan vidya I zot ruti in inspector chu alo hrila bakwan chuan vidya I chu hmu in ibial pa mani omna soila chuti lo chu kan hmu rualin kan ka phlum ngal don ania a omna I soi chuan kan mananga athilo bokang ti in bakwan chuan an hrila divya I chu hlau thong le in mania chu police lamin an tha mai a hlau viau maya mania chu khola bia in Ambedkar college sa chuan in hmu adu thu an hrila mania chuan lorem ti in vidya hian a phatsan ti reng a hrebik lo ani police lampo chu in buat saina sa ve hle in civil mi ang chuan in thuam vek an tuma mania chu eng tikong zong puwa man tumin tlan chu atumani chuan ka hlum phalna an nei bok
atu kaniya mania chu Ambedkar College a chuan police lam chuan an lo chang thapa divia I chuan lo ngakin mania chu aron thlenga police lam chuan an hmu rual ka ngalin mania chuan tlan chiat an tuma ram hnuai lam chu panin police ho chuan an zuya mania chuan silai mu nei to loin voi som lai ka fu ania damdo in pan pui ani lai chuan mania chu aboral zuita ani Inspector bakuan chuan ambulance chu khalin minute som pani chunga thlen theih tur damdo in chu minute som ni chung hun amana wangin mania chu athi pha a police lam hian mania hi tha an lo tum ani bermai ole video hi like in min lo share sak le la channel hi khong ani lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada buke like comment share lama in zoom lo sham shamang